Aw, hei vawiin hi January ni 19, 2024 zirtawmni a ni a. Tunah hei Manipur Charity Tour 2024 tih a awm a. Manipur-a kan unauten buaina an tawh avangin PYD North East India chuan Mizoram chhung member tinah kan phak ang tawk te thawhkhawm turin kan han ngenna kan han siam a. District tinin thahnem ngai takin bial leh local tinin thahnem ngai takin an han khawnkhawm a, cheng nuai nga chuang lai mai kan ngah a. Tin chu bakah chuan dur tlangah unaupa Jacob Ngursangkhuma kan han ngen a, thawmhnaw an rawn khawnkhawm tel bawk a, chu chu phurhna tur truck te kan mamawh avangin a niin kan thawmhnaw phurhna tur truck te min han tum sak a, chungah kan lawm hle bakah damdawi sem kan duh vangin damdawi te pawh kan han dil tel a, a damdawi pawh Case 20 vel lai niang saw motor hma lampang khat tlat chu a ni a, cheng nuaih thum man ai chuan a tlem thei lo hrim hrim a, chutiang chu min han pai tir bawk a, kan lawm hle a, tichuan hei tunah hian dar sawm leh tlem vel a ni a, Aizawl train kan chhuak dawn hei kan general hruaitute min han thlah dawn a. General Secretary Rev Zohming Thanzama tawngtai turin kan sawm ang a, an in tawngtaina te an nei ang a, eng emaw duh zawng sawi duh te pawh a nei mai thei a, chumi zawh chuan kan kal mai dawn a. PYD North East India leh Kohhran ho te in mi tawngtai puina kan han ngen bakah hetianga thahnem ngai taka in thil pek te avanga PYD in tanpuina te kan han sem thei tur hi lawmthu kan sawi a, kan lawm tak zet a ni. Rev. Zohming Thanzama, North East India kan General Secretary lo sawm nghal mai ang. Tuna kan ngaihthlak tak ang khan hei tun hunah India hmarchhak kan tha lai kan hruaitu ten Manipur-a kan unaute khawvawt hnuaia ral do ngai hmun hreawm tak ei tur leh in tur te mumal pawh nei lo tin in enkawlna tur damdawi pawh lak luh hleih theih loh khawpa hmun hreawm leh dinhmun harsa awm te tanpuina tura an hmalakna hi a chhuanawm tak zet a. Tuna kan ngaihthlak ang khan damdawi chi hrang hrang cash tam tak kan han pe chho thei tur te hi a lawmawm tak zet a. Tin chumi chungchang thuah damdawi lo supply tu Pu Ngur aw Pu Jacob Ngur Sangkhuma a chungah nasa takin India hmarchhak Kohhran ten lawmthu kan sawi a. Tin chu bakah chuan hei kan hotute ruahmanna angin thawhlawm an khawn a, thalai rual te an hmalakna te cheng nuaih nga zet mai thalai pualin an han khawn chhuak thei te hi a lawmawm hle a. Manipur unaute hmangaihna te leh Manipur unaute tana an inpekna ropui tak a hmuh theihin ka hria a. Chumi chungchang thuah chuan thawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan han sawi a. Tin, hei Aizawl khawpui chhungah chawp leh chil deuhin thawmhnaw te pawh an khawn a, tichuan zan khat thil thu ah thawmhnaw truck trip chan ve dawn lai mai, trip khat dawn lai te pawh ti ila dik awm e, an han ngah thei mai a, hei a lawmawm a, a thawktute thawhrimna te leh thawmhnaw tha tak tak mai Manipur tana thawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a ni. Hei tun hunah hian kan thalai hruaitute leh tlawmngai pawl thenkhat ten a hmunah han kalin motor pathum lai maiin hei an chhuak chho dawn a ni a, an zin kawng te Pathian hnenah hlanin tawngtaina kan nei ang a, zaninah hian Ngopa riah chho an tum niin ka hria a, naktukah hianin Churchanpur an lut dawn a ni. Le hruai hruaina, Pathian hruaina leh awmpuina an chan zel theihna tur atan tawngtaina kan nei ang e. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vawiinnia ni chhuak duhawm tak mai min hmuhtir avangin lawmthu kan hrilh a che. Ral rama cheng ang maia indona field a lut te pawh tunah hianin dinhmun hrehawm tak leh harsa takin an awm a ni tih kan hria a. Chung mite ei tur leh in tur te pe thei lo mah ila kan thei ang tawk te te Kohhran thalai rual ten kan han thawh khawm cheng nuaih nga zet mai hlan tur leh Thawmhnaw hak thlak te, mut motor te chu venhim sak la, tawhsual tawh pal an awm loh nan Kut din chelh tak ang che. A khalhtute pawhin ha. Hmuna zawng zawng i tan lo ni sela, kan Lalpa duh tak Isui hmingin kan dil a che. Amen. Amen.